Lal Isua kan mamawh ber ziaktu Sangte Ronald Marka bung sawm chang 26 leh hnih sarih tin anni chuan mak an ti nasa em em a, a hnenah a nih leh tunge chhandam ni thei ang le an ti a. Isuan anni chu a en a, chu chu mihring tan tih rual a ni lo va, Pathian tan erawh chuan tih rual loh a ni lo. Pathian nen chuan engkim tih theih a ni si a, a ti a. Pathian lamah tih theih kan nei tawh miah lo. Kan inkar kan ti chhe vek tawh a lo nih kha. Eng anga thil tha leh ropui pawh tia inngai mah ila, Krista ah a nih zel loh chuan Pathian lamah kan tih pakhat mah hi pawmin a awm thei lo. Lal Isua, kan sual tlen faina, thiam kan channa, rinna lovin Pathian lawm zawng kan ti thei miah lo. Chuvang chuan eng dang zawng aiin Pathianin amah nena kan inremna tura min pek Lal Isua hi kan mamawh ber chu a ni. Lal Isua Krista chu tisa lamah lo hre tawh mah ila, he kan lo hriatna mai hi chuan khawimah min thlen dawn lo. Mahse, amah ringtu chuan hriatna tak a lo nei a, chu chu Pathian atanga chhuak thlarau zarah a lo ni tawh. Thlarauah zawmin kan lo awm tawh a, thlarauvin kan lo hre tawh zawk a ni. Hei hi Pathian lama kan felna leh thil tha kan tih thinna a lo ni tawh zawk thin. Pathian tilawm thei mai ni ta ila, Lal Isua hi khawvela a lo kal a ngaihna a awm miah lovang. Mahse, thil tih nei thei lo leh Pathian tih lawm theihna nei miah tawh lo, thiam loh changa chatuan atana thi lo ni tawh te tan chuan Pathian chuan min hmangaih em avangin a fapa mal neih chhun chu nun kan neihna turin a rawn hlan tawh a nih kha. Rinna a thil tih leh tih loh chu a lo dang ta vek a nih chu. Lal Isua tel lo chuan kan thil tih engkim hian Pathian a tih lawm theih loh rualin amah rinna a awmte chuan Pathian zarah engkim kan lo ti thei tawh a ni. Chatuan nunna a luh theihna nen. Lal Isua nei lova mahni felna anga kan lo ngaih hmanga nunna a luh lo inbeisei kan nih chuan kan tisual nasa dawn a ni. Hei hi i hre chiang nawn leh teh ang u. Lal Isua tel lo hian felna kan nei thei miah lo va, Pathian lawm zawng engmah kan ti thei hek lo. Beiseina eng kan neih theihna hi amah chauh a ni. Lal Isua chauh hi kawng leh thutak leh nunna awm chhun, Pathian lungawina awm chhun a ni. Thil dang hi lo in dap chawp lovang u. Lal Isua ah Pathian keimahnia a lungawi tawh ber chuan thil dang hi kan mamawh miah lo. Ang awm tha awm taka lang hian Pathian kan biakna ber tur hun min khawhral tirin kan in awi lungawi chawp mai thin. Mahse, kan thlarau thlenga thlak thlengna thil dang engmah hian min pe miah si lo. Thil chiang sa awm rengah hian rinna nghat mai ila, chutiang tak chuan Lalpa hi be mai zawk ang u. Pathian chu thlarau a ni a, chibai pawh thlarau leh tih tak zetna a kan buk theihna hi thutak thu kan hriat rinna atang chauhin a ni. Kawng danga felna leh thianghlimna zawng thin te hi chu thiam loh chang, ruk hmang leh suam hmang tih an ni zawk. Kawng dik ni awm taka lang a tawp thihna chu. Kawng dik lo dik. Tilui tlat te zinga tel lo ngam te hi Lalpan mi fing a tih te zinga mi chu an ni. Johana bung 15 chang li leh chang nga, Keimah ah awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah a in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Lalpan malsawm cheu rawh se.